2026 kumsang ni le som ni paru kan lo mang thing ve tarang mai pathian khong ina zara damna tha le hrisel na tha min petu kan pathian min che fakin lom zel ro se kan pathian thu chuan jakob bung li chang riat thu pathian hnai ro ti chuan anin a hnai ang chu tin chiang takin min hril chia min soma in pathian hnai that zia tharau le taksa damna ani zia te chiang takin bible thu ve ka pathian thu thiang him de ka min hril hrele ngal bok ani sam som sari pathum chang som ni pariat ta ke ta na ro jong pathian hnai hi tha ani tin chiang takin min hril ri ani lali suwa kan nei hian ama kan pana kan nai hian kanin chhir ngai lowa kan lung ngai har sat mang an tra mi tui tlak te hlom tin reng kan tor te po nun thar kan nei ma ai chuan lalpan ama ne na kan hring nun te kan man chuan tor na te har sat na te po tor thiam na te hriat thiam na te min pe hring nun har satak thin kha lali suanen ma chonin hlim le lom takin kan hring nun te anuam le rama te kan mang thin ani hring nun he kan thin lung a hlima adam chuan apak thil dang ngai lo lali suanen lo leng dun ve ula in chhir ngai lo lalpan mal som lo se amen